huna hian 4C COVID Care Center siamin kan tlang me ka tuna hen jandar so pahni ri don nai to ai kan electric sian tlangwal hlung te pon phone te an charge se na turin azam nem viau to maya tuna hen plug point som ni chuang zai na hen kan zom to a John Marwes Presbyterian Kosan Hall akanom meka pelan huna hian COVID positive te mutna tur hi khumsom pakhat chuang ami huna hian a oma ti chuan thanglama khuanin khumi tukver thanglama khuanin khumsom rukchin hnuai lam mutna tur in khum riat vel kan siam boka tin hemi hnuaiah hian chuting zat vel bok chu om boka avai hianin damlo som thum vel bor Presbyterian Kosan San Marwes Kosan Hola hian kanin da te don ni kan thri a do thu sama chuan tu ma da nga in om lo sela te hi kan do thu sam ani a ti chuan zaina hian anol puin hatang lovin mi paruk bor vel kan tlanga tuna hian kan branch leader in min da hawa ti chuan kan biak in chukidar kan biak in enkol tui min ho boka nalom om em chuti ro le ro chuan an ha em ani kan branch leader le kan biak in enkol tu pui hi chu ni zana an hatang to a voina ni le in a thei ang in an lo buat sai to boka an han ha fa big em chuti ro le ro chuan kan electrician te tuang te ngak te an fakom em a thom ngai in te hian an thiam thil te phal takin amamo te na an man mai thei turin ti hian zan tai rek thlengin phur takin an tia ke ni chon ti thiam vak hi kan nei lo te hian an bula han kan lo om topa kan lo om pui ve ni deuh ber mai chu zan in tan chuan in hei zan rei to lama kan ti thei ni ho kan branch leader pon a me vir sim hi chu a thiam ani hi plug point a hianin a lo ti ber chu plug point a hianin tuilum thei ti le phone charge thei lo na ti hei helaya azia thei na chi hilban zia thei na ang chi kana lo zia ka ma kamen lo zia kau ngok zel mai ni chuang te po hian sui zai na hen me tareng za tak zam chuang bo kan mut a chuak ran to khop maya thing pui ken kan in zo to bok sia zain ta chon live chu tok photang cái dem bi khi pamoya kan begin en kol to chun ki